Tun tum kan thupui atan chuan Isua hi Pathian a nih zia Bible a inziahna bung leh chang kan sawi dawn a ni. Tunah hun a rei loh zawk nan tan nghal mai la tha awm e. A hmasa kan hriat tur chu hrilhfiahna emaw sermon emaw a ni lo tih kha hre ta ila tunah kan lo chhiar tan nghal ang e. Isua hi Pathian a ni tih Bible a inziahna te Zona bung 20 chang 28 ah Thawmana hnenah, Ka Lalpa leh ka Pathian i ni, a ti a, a chhang a. Zona thawnkhat bunga chang 20 ah, Tin, Pathian Fapa chu a lo kal a, mi dik tak chu hre thei turin hriat theihna min pe tih kan hre bawk a. Tin, keini, a Fapa Isua Krista kan awm hian mi dik takah chuan kan awm a ni. Ani chu Pathian dik tak a ni a, chatuan nunna pawh a ni. Rom bungkua chang nga ah. Pute chu an ta a ni bawk a, tisa lam thuah Krista chuan mahni zinga ta lo chhuak a ni bawk a. Ani chu thil zawng zawng chunga awm chatuana fak tlak Pathian a ni. Amen. Luka bung 23 chang 40 ah, Nimahsela Pathian, nimahsela pakhat chuan chhan pahin a zilh ha va, Pathian meuh pawh i hlau na nge, thuhmun rengin an hrem che hi, tih ziak kan hmu a. Zona bungriat chang 24 ah, Chuvangin in hnenah insual nei rengin in thi ang, ka tih kha. A ni, chu ka ni tiin awi loh chuan insual nei rengin in thi mawl ang, a ti a. Isaia bungkua chang rukah, Kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta. Rorelna chu a kokiah chuang anga a hmingah chuan Maka, Remruattu a, Pathian chaka, Chatuan Pa remna lel an ti dawn si a. Kolasa bung hnih changkua chang sawmah, Amah chuan Pathian famkimna tinreng chu taksa neiin a awm reng si a. Amah chuan in famkim ta bawk a, ani chu lelna leh thuneihna zawng zawng lu a ni tih thu kan hmu bawk a ni. Tunah chuan thuthlung hlui hun laia Jehova, Sawina leh thuthlung thar hun laia Isua hi mi thuhmun ngei an nih zia rawn sawi leh ang a. Tichuan, Jehova tih leh Isua tiin ka rawn khaikhin mai ang a. Thuthlung hlui hun laia mi Jehova sawina kha chuan Jehova ka rawn ti ang a. Thuthlung thar hun laia mi Isua kha ti sawina nih chuan Isua ka rawn ti ang a. Mi thuhmun an nih zia erawh kan hriatfiah theih nan tikhan ka rawn khaikhin zel dawn a ni. Tih kha kan hre nghal bawk dawn nia, tunah kan lo ngaithla ang. Jehova Jireh, Jehova, inthawihna atana intum chawp Pathian a ni, Genesis bung 22 chang 14. Isua Krista, Isua chu inthawihna hlantu chatuanpui thiam a nih piah lamah, amah ngei kha inthawihna atana beram no intum chawp chu a ni, Hebrai bung 7 chang 27, bung 10 chang 10 atanga 12. Jehova Rapha, Jehova, kei Lalpa tidam chu tidamtu che u ka nih hi, a ti a, Exodus bung 15 chang 26 ah. Isua, Isua chu tidamtu a ni, Jakoba bunga chang 14, chang 15, Johana bunga chang 6 chang 11. Jehova, kei keimah ngei ka nih hi hria ula, Pathian dang an awm lo ve, ka ti hlum thin a, ka ti nung bawk thin, Deuteronomy bung 32 chang 39. Isua, Tin chutia a tawng zawh veleh chuan aw ring takin Lazar, lo chhuak rawh, a ti a, a ti a, a va. Tin mithi chu a kut a ke thlan puan a tuam chungin a lo chhuak a, a hmai pawh hrukna puan a tuam a ni a. Isuan a hnenah phelh ula kal tir rawh u, a ti a. Chanchin tha zawn a ziak bung 11 chang 43 44. Isua, Tin a va hnaih a, hlang chu a khawih a ti chuan a zawntute chu an ding ta a, Tin rual thar tho rawh ka ti a che, a ti a. Tin mithi chu a lo tho chhuak a, a rawn tawng ta a, Isua'n a nu hnenah a pe ta a. Chanchin tha Luka ziak bung sarih chang 14 leh 15, Jehova Nisi. Jehova, Mosia'n maicham a siam a, a hmingah chuan Jehova Nisi a vuah a, hnehna puan zar. Exodus bung 17 chang 15, Isua, Isua chu hnehna min petu a ni, Korinth thawnkhat bung 15 chang 57. Jehova Makades, Jehova, kei hi Lalpa nangmahni tithianghlimtu cheu ka ni, Exodus bung 31 chang 13. Isua, Isua chu silfaina leh tithianghlimtu a ni, Efesi bung 5 chang 26. Tita bung thum changa Jehova Shalom, Jehova thlamuantu Lalpa a ni, roreltu bungruk chang 24. Isua, Isua chu thlamuantu a ni, Johana bung 14 chang 27. Jehova Sabaoth, Jehova, Lalpa sipai hote Lalpa a ni. Samuela lehkhabu pakhana bung khat chang thum. Isua, Ka kal chhuah tir anga rukru inah leh ka hming chhala dik lo taka chhechhamtu inah te chuan an lut ang a, an inchhungah chuan awm reng an chuan a awm reng ang a, thingphel te, lung te chawpin a tiral vek ang tih hi Lalpa sipai hote Lalpa thu chhuak a ni. Zakaria bunga chang li atanga chang sarih. Jehova Elyon, Jehova, Lalpa chu chungnung ber, Salm, number pasarihna, chang 70. Isua, Isua chu chungnung ber a ni, Luka bungkhat chang 32, chang 76, chang 78. Jehova Ra, Jehova, Jehova chu Beram pu a ni, Salm number 23 na chang khat. Isua, Isua chu Beram pu a ni, Chanchin Tha Zawhna ziak bung sawm chang 11. Jehova Hosenu, Jehova, Lalpa chu siamtu a ni, Salm, number 90 pangana chang ruk. Isua, Isua chu siamtu a ni, Chanchin Tha Zawhna ziak bung khat chang thum. Jehova Shammah, Jehova, kan hnena cham reng Lalpa a ni, Ezekiela bung 48 chang 35. Isua, Isua chu kan hnena awm zel a ni, Mathaia, Chanchin Tha Mathaia ziak bung 28 chang 20. Jehova El Shaddai, Jehova, Lalpa chu engkim ti thei a ni, Genesis bung 17 chang khat. Isua, Isua chu engkim ti thei a ni thupuan bung khat chang riat. Ban phar meuh a min tlantu, ban phar meuhin ka tlan ang che u, Jehovan a ti, Exodus bung ruk chang rukah. Luka bung 23 chang 33 ah Isuan, Isua chu ban phar meuh a min tlantu a nih zia kan hmu. Ropuina Lalpa, Jehova, sipai hote Lalpa chu amah ngei hi ropuina lel a ni. Salm number 24 na chang sawmah Isua hriasela chuan ropuina Lalpa'n kheng bet lovang tih Korinth thawnkhat bung hnih chang riatah kan hmu. Pathian silhfen insem thu. Salm number 22 na chang 18 ah Jehova'n ka silhfen an insem a, ka kawr atan thu man vawr a tih thu Jehova chungchangah kan hmu a. Tin, John-a Chanchin Tha John-a ziak bung 19 chang 23 24 ah Isua kawr insem turin thu man vawr tih thu kan hmu. Beram vengtu Jehova, Lalpa chu ka beram pu a ni a, ka thlachham lovang, Salm number 23 na chang khat. Isua, kei beram pu tha ka ni, John-a Chanchin Tha John-a ziak bung sawm chang 11. Lel te lel, Jehova, Aw lel te lel, hnehna lawmthu, hnenah lawmthu hril rawh u, Salm number 136 na chang thum. Isua, Tin a puan an mual, a puanah leh a malpuiah chuan lel te lel, hotute hotu tia hming ziak ka hmu a. Thupuan bung 19 chang ruk, chung lama hip chhoh tur, Jehova, Pa mi tirtu hip loh chu tumah ka hnenah an lo kal thei lovang, Chanchin Tha Zawna ziak bung ruk chang 44, Isua, Tin, kei lei ata khai kana ka awm chuan mi zawng zawng keimah hnenah ka hip ang, Chanchin Tha Zawna ziak bung 12 chang 32. A chhunna atanga tui chhuak, Jehova. Tin, a chhunna chu min rawn en ang a, Zakaria, bung 12 chang sawm, Isua, Nimahsela sipaite zinga mi pakhatin a nakah fein a chhun a, tichuan thisen leh tui a lo luang chhuak ta nghal a. Tin, Pathian lehkhabu dangin a chhunna chu an la en ang a ti bawk a. Chanchin Tha Zawna ziak bung 19 chang 34 37. Engkim siamtu, Jehova, Lalpa nangmahni tlantu chhul atanga nangmahni dintu chuan heti hian a ti, Kei Lalpa, thil zawng zawng siamtu, mahni chauha van kai pharhtu, lei tizautu chu ka ni. Tunge ka hnenah awm? Isaia bung 44 chang 24. Tin, Jehova vekin Pathian lei leh van siamtu ka ni, Genesis bung khat chang khat. Isua Krista, Isuan, engkim, Isua chu engkim a za ama Engkim a zahin ama siam a ni. Thil siam zawng zawng hi ama siam loh engmah a awm lo. Johana, Chanchin Tha Johana ziak bung khat chang thum, Pathian Jehova, chatuana nung renga chu chibai an buk a, Nang kan Lalpa leh kan Pathian, ropuina te chawimawina te thil tih theihna te chu hmu tlak i ni e. Nangin engkim i siam a, i duh avanga awm leh siam a ni bawk. Thupuan bung li chang sawm atanga sawm pakhatah Isua, Ani chu khawvelah a awm, khawvel ama siam a ni, khawvelin ama an hre si lo. Chanchin tha chuan a zik bung khat chang sawm. Isua, Amah ah chuan engkim siam a ni, vana awm te, leia awm te, hmuh theih loh leh hmuh theih te nen, lalthut phah te pawh, rorelna te pawh, lelna te pawh, thuneihna te pawh, engkim ama siam a ni, ama ta tur bawka siam a ni. Kolasa bung khat chang 14 tanga 16. Thutak Pathian, Jehova. I kutah ka thlarau ka kawltir e, Aw Lalpa thutak Pathian, nangin min tlan ta. Psalm number 30 pakhatna changa Isua, Isuan a hnenah kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni, keimah kal lo chu tumah Pa hnen an kal lovang. Chanchin tha zawn a ziak bung 14 chang ruk, Lungpui, Jehova, Lalpa chu Lalpa lo chu tunge Pathian awm? Kei Pathian lo chu tunge lungpui awm? Samuel lehkhabu pahnihna bung 22 chang 34. Keimah lo hi Pathian reng reng an awm em? Ani lungpui reng reng an awm lo, pakhat mah an awm lo. Ka hre lo, Isai bung 44 chang riat. Isua, Krista, an za thlarau lam in tur hmun khat an in theuh va. Anmahni zuitu thlarau lam lungpui a mi kha an in theuh si a, chu lungpui chu Krista a ni. Korin lehkhathawn pakhatna, bung sawm chang li, Chhandamtu, Jehova. Ka awm hma chuan Pathian reng reng din an awm lo va, ka awm hnuah pawh an awm hek lo vang. Kei, keimah ngei hi Lalpa chu ka ni. Keimah lo chu chhandamtu reng reng an awm lo, Isai bung 43 chang sawm atanga 11. Keimah lo chu Pathian dang reng reng an awm lo. Pathian fel leh chhandamtu ka ni, keimah lo chu dang reng reng an awm lo. Isai bung 45 chang 21. Isua Krista. Vawiinah hian in tan Davida khuaa chhandamtu piang ta Lal Krista chu Luka bung hnih chang 11. Fapa hringa hmingah Isua a sa ang. Ani chuan an a miten thil tih sual a ka ta chhandam dawn si a. Chanchin tha Mathai ziak bung khat chang 20 21. Jehova, kei keimah nge hi keimah leh keimah avang ngawta in bawhchhiatna te thai bo thintu chu ka ni, in sual te pawh ka hre reng lovang. Isai bung 43 chang 25, Isua Krista, Tin an rinzia leh an hmuhin an hnenah chuan, I sual te ngaihdam a ni tawh e, a ti a. Tin lehkha ziaktu leh Farisai te chuan Pathian sawichhia hi tu nge maw nih le? Pathian chauh lo chuan tu in nge sual ngaidam thei ni? tiin an ngaihtuah a. Luka bunga chang 20 atanga hnih khat. Engkim rorel saktu Jehova, Lalpa erawh chu kumkhua atan Lelah a thu a, a Lal thuthleng chu rorel turin a buatsaih ta. Ani chuan khawvel hi fel takin ro a rel sak ang, thleih bik nei lovin mitin ro a rel ang. Psalm number pakuan chang sarih. Lalpa hmaah ani chu a lo kal dawn a ni. Lei rorel turin a lo kal dawn si, khawvel hi fel takin ro a rel sak ang a, mitin te chu thu takin ro a rel sak bawk ang, Psalm number 96 na chang 13. Isua Krista, Amaherawh chu mihring fapa hi vantirhkoh zawng zawng nen a ropuina inthuamin a lo kal leh hun chuan a ropuina thut phah a thu ang a, a hmaah chuan hnam zawng zawng a kokhawm ang. Beram vengtuin kel zinga beramte hlir angin anni ho chu thliar hrang tawh ang. Chanchin tha Mathai ziak bung 25 chang 31. Pa in tuma thu a rel sak ngai lo, thu zawng zawng fapa rel tir zawk. Joana, Chanchin tha Joana ziak bunga chang 22, hmasa ber leh hnuhnung ber, Jehova. Lalpa Israel ho lel an tlantu sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti, Kei hi hmasa bera chu ka ni a, hnuhnung bera pawh ka ni, keimah lo chu Pathian reng reng an awm lo. Isaia, bung 44 sang ruk, Isua Krista, Ngaite ka lo kal thuai dawn e, mitin an thil tiang zela pek turin ka lawmman ka hnenah a awm a. Kei Alpha leh Omega, hmasa bera leh hnuhnung bera a bul leh tawp ka ni. Kei hmasa bera leh hnuhnung bera leh minunga chu ka ni. Ka lo thi a, nimahsela ngai teh, kumkhua tan ka lo nung leh ta, thupuan bung 22, chang 12, bung khat chang 17. Lo kal leh tur, Jehova, tin Lalpa kan Pathian chu a lo kal anga, mi thianghlim zawng zawng te pawh i hnenah an lo kal ang, Zakaria bung 14 changa Isua Krista. Chutichuan kan Lalpa Isua Krista chu mi thianghlim zawng zawng nen a lo kal hunah, Kan Pathian leh kan Pa hmaah in thunlungte thianghlimna kawngah sawisel bovin ti nghet cheu rawh se. Thesalonika thawnkhat bung thum chang sarih. A ni, a ni, ka lo kal thuai dawn e a ti a, Amen, lo kal ta che Lalpa Isua, Isu, thupuan bung 22 chang 20 tih zawng kha tun tum atana kan chhiar chhuah theih te chu ni sela. Ngaithlatuten ngaihthlak danin thiam a ngai hle in ka hria. Isua tih leh Jehova tih khan a hran tihna a ni lo va, he thuthlung hlui hun laia Jehova sawi nana Bible ina hman te kha thuthlung thar huna Isua Krista nen hian in ang chiah vangin ka rawn khai khin a, mi pahnih ni loin mi pakhat an nih zia ti khan ka rawn sawi kawp zel a ni. Ngaithlatute Lalpan tam takin malsawm cheu rawh se. Amen.